thlir tu te chi bai le vekule tunlai chu thil mak tak tak thleng aum chho nul maya tin chu ba ka kum sang hi som ni panga ringot po hian thil danglam tak tak vanan mu chungchang hi hriat tur aum nul to bok ton tu ma chuan vana thil mak tak tak an mu te bi chian na kan nei don ani atop thlengi ni lo en don nia video masaber kan en tur hi NMME ania January nili kumsani somni panga khan record ani he video la tu hian asoi dan chuan NASA testing facility White Sand buloka alak thu soya helai bulvela hian thil mum eng tak tak mai tam tak mu tur aum nual ani clip hi kan en lokang. Oh shit, that's fucking crazy. Whoa. Because now you know why people in New Jersey are so freaked out. Oh, yeah. That's flying near White Sands, so bitch. Yeah, no, that's not. Thil mak deuh mai chu engwangin nge NASA facilities mun poimo tak bula hetiang thil mum eng tak tak te hi an tho na chan niang hemi chungchanga hian zo na tam tak aum theo me zo na ngai mitin main tun thlenga kan la nei reng thin chu engwangin nge sarkarin malak na engma an nei ngai lo ti hi ani achan chu wana ringot po khian thil chi sang sang thil makle danglam tak tak an mu thu mi puiten an report fowa tin chu baka camera manga lak po aum nual to ome nima sela sarkar hian malak na ani ngai meu lo ani ole tuna chuan clip dot le hi en le taila he video ve thung hi Florida lakania January nili kumsan hi somni panga khan an la ani clip hi kan en chuan building sang tak buloka khian thil mum eng tak mai chu akha to kina eng zeu zeu renga he thil eng tak khian building hi a en nge nianga eng thil dang nge ati jok niang le tuna hian ala tu te nge in video an lak hi kan en lokang. Wait, hold on. Guys, this thing's got disconnect. Wait, no! It's over there. I can't see it now. This is a joke, right? Hold on. There it is. Alright, we're gonna watch it. Holy crap. I knew it! We're gonna get something, guys. Alright. He thil mum eng tak hi drone ti hin kan soi thelo wang chu achan chu chiang takin hetia kan en po hian thil mum eng takani zia chu kan mu thiam ome ti hian he thil mum eng tak hian building lampang hoizong hian eng hi achua akha to kina eng deuh ranga amaro chu anhuwa building lam hoilo hian ale lam hoi hian eng hi ati chua chun zom le ani he thil eng takhi eng thil nge nia irin vele ngai dana thenga alien aniang tiang te pon he thil eng hian mihring te hi zirchian na ane nge nianga thil dang jok ti atum niang le he thil mum eng takhian enge ti atum nia irin comment lama milo shetir vedo nia video totle kan en tur hi UFO lampang anilawa nima sela he thil kheng hian mi thong viu ome hetia han en wangwang hian eng thil nge thleng ta ti chu kan semai bik lova amaro chu thil chiang tak pakha chu he symbol vana lang hi satanic lampang kai noi thilani ti ero chiang takin kan riat ka ring setana choi moina neyan tumpo ani mai thei ama sain clip hi kan thlir le phutanga kan ngai dan te comment lama kan soi vele don nia. Ole ngai dan pakhat thei ni ta chu heng mi te hian jetan thlo lai hian thil engamani hand spray ya hei hi mi puite ti der an tum na po ani mai thei he thil thleng hi mi ti der an tum na nge nianga ui thuna lampang thil jok niyang satanic lampang kai noi thil ni chuan alanga an symbol hi chiang ta kan en chuan chuwangin hemi a hian ngai dan kan siam mai thei lova
nang mani khan comment lama ngai dan inon tarang be thung don nia clip dot le chi kan en tur po hi video clip hi tlemin a hlui deuh to a he thil po hi mak le khop mai kumsang zakua somko palia lak to khania thil mum eng tak tam tak chu tuifin ria chunga hian ti hian aron thlok pheya longa chuang te hi atimang ang hle ani ole ma sain clip hi kan en ma sapotang. Okay, I'm gonna put this camcorder down. We're either being surrounded by friggin' UFOs or the Coast Guard. Ole he video hi atak ani nga chuan hun rei tak lem ta chang to khan thil mum eng tak tak te hi anlo mu to chen ani ti chu thil chiang tak ani tin chu ba ka khoi chang ngen lo chua ti po shet lovin an ron lang thut maya theory pakhat tuifin riat noya an cheng ti anga soi om chen hi thil dik tak ani melta UFO te hian tuifin riat noya hian base an lo nei reng em ni don hemi chung chang theory hi ingai dan comment lama mino shetir ve don nia ole clip dot le chi hi New Jersey lak ania drone pan hi te hi anin summan trap ani ama sain clip hi kan en le photang kan shia chawangin thlona te hi in nai takin an thlo ngai lo ni ti hi ma se thil chiang tak pakhat chu pakhat zo khi thlona ni ti hi a chiang hleya chu ti lain pakhat zo khi drone ani ti chu kan hre thiam ome chak taka thlok zo khi drone ani ya vani thla takin anin su lo hlawa lawin suta se chuan thil rap thlak tak a thleng nge yang clip dot le chi kan en tur hi Portugal rama la kania spaceship lian tak atangin thil mum eng tak tak chu anon chuak nul hlom ani clip hi kan thil vele lokang ole kan mu tang khan khang thil mum eng tak tak te kha a hovin chum nunglama chuan an thlop phei don ni na langa thil mak tak po ani heng thil mum eng tak tak te hi hetiangan khom thei ni chuan khoya emotak chuanin mun pui an nei ngei arin ole khati zong kha tun ruma tan chuan ani ye